in zawain chi bai lo le tun tama chuan he khovel ti top ani dan tur chungchang kan tar langang nakin loka khovel ngor hing khop thil alo thleng do na eng hun nge kan soilok thei bik chi alo chu bible shillo na thleng fam kim te atang hian kan hre thei ani chu wangin kan harwan renga ngai ani chu tianga harwang reng tu chuan engin nge min tran poyang tirko pola chuan thil mu thei lo te chu en turin min fui ani ni e van lam be sei ne mo leilam be sei ne mo nei po ni ila kan lo man don tu cha tuan nun na chu ril ruwa kan von renga nga ya athu nu le thu ma in ataran angin pola chuan he thu hi rin om taka an om wanga an lo man don tur en tlat tura a u nau te fui na na aji ani chu tianga an ti na chuan fiana le ti du da na te tur chuak thei turin a tran puyang korin thon ni bungli chang ria ta te chang kwa te kan huwa bung som paruk chhovela de po kan hu ani pola fuina chuan thubul poimo takatela kan be seina ti hnet tur chuan malam hun hlatak kan thira thil thleng poimo tak tuna la hmu theilo te kan en tlat a poimo ti hi hebrai bung som pakhat chang khata kan huwa bung som pani chang khat chang hnia po kan hu buka chu wangin tuna thuzia ka le a hnu kan soi tura chuan kan be sei chatuan nun na ne na in kung kai hnai tak nakina thil lo thleng tur kan soi chho don ani top na ma chu in enge lo thlengang ti hi kan soi zuyang nakina thil lo thleng tur pakhat chu Thessalonica mi te hne na ale khathona polna tar langa Thessalonica thon khatna bunga chang ni chang thum kan chhia chon kan mu thayang pola chuna le khathona chuan lalpani chungchang asoya hetalal-pani ani lo le Jehovani ro pui hi sa khodik lo ti chian atangin ain chananga Armageddon in do na to pang ma se Jehovani ain tran ma che chuan khovel hroi tu te chuan muanna le himna ti in an soyanga chu voi khatemo voi enga mozat a in zoma thleng tur emo soina ani theya nam te chuan an har sana lian tham then khat te chu an ching fel mai don anga an ngai mai theyani ani le sa kho hroi tu te chungchang chu an che dan tu chu engtin nge ni veng le khovela cheng khovel mi an ni tata wangin an ni chuam politics hroi tu te an zom ve po ani thei thupuan bung som pasari chang khat chang ni kan muang khan chu tiang chuan sa kho hroi tu te chuan manlai judai rama zol nei der ti dan an en ton don ani Jehovah chuan an chungchang chu heti hian a soya muanna awmalom ti in an thoya muanna awm hau si lovati in Jeremiah bung ruk chang som palia kan mu kha tin Jeremiah bung som ni pathum chang som paruk som pasaria po kan mu bok ani muanna le himna ti tu ta jinga tel chu tu po ni se thil thleng chu Jehovani in tran na tur ta lang tu ani yang chu wangin pola chuan heti hian a soi thei ani unau tu nang ni zong chumini chuan ruk ru anga anan na tur cheu in thima in omlove eng fa te le ni fa te in ni vek sia ti in Thessalonica thon khanna bunga changli changa minlo hrila minol puite anglo takin Bible in tun lai thil thleng a soi te poimo na chu kan hre thiam ani eng ang chi in nge muanna le himna tia soi chungchang hril lok na chu a thlen fam kimang a thlen fam kim dan tur chi chu kan hma anga ya chu wangin menga ngai ven reng itum tlatang u Thessalonica thon khanna bunga chang ruk le mun danga te pokan mu kha adin hun chut sual tu lal nu chu ti chungchang kan zom leang tuna la mu thei lo thil dang enge lo theng leang pola vek chuan heti hian asoya muanna le himna tia an soilai takin mei chenau vei angin chople chila bo ralna an chunga thlengang tin chu chople chila bo ralna in tran tirlam chu no chi zuar tia ko bok khovel sa khodik lo zong zong Babylon khoro pui beina ni yang thupuan bung som pasari changa changruk le som panga vela kan muang khan Christian rampo tia min sa khodik lo zong zong beina chu shrom na satak in tran na ani yanga mathai bung som ni pali chang som ni pakhat te Thessalonica thon ni bung ni chang ria ta kan muang khan chu thil theng chu mi tam tak chuan mak an ti hle don ani
engwangin mo chuti hun thleng chuan no chi zuar chu in ring tok takin lungai na hmu lo tur lalnuwa ain ngai don ani masia din hun chu a chhut sual ti a hre chuak thuayanga ni khat chawa thil thleng ang mai in ti boral aniang thupuan bungsom pariat chang sari chang ria takan muang khan pathian thu chuan no chi zuar beitu tur chu sakol kisom nei tin a soya thupuan bu zirna chuan chu sakol chu United Nations UN ani tur thu atar lang ani kisom chuan sakol sen tak thlop tu sarkar zong a entir ani thupuan bungsom pasari chang thum changa som pakhat le som pahnih chhovela kan muang khan chu beina chuan engang khopa chiat na nge a thlenang United Nations namte chuan no chi zuar ho sakna chu rokin mi zedik tak an hai langanga an eyanga an hal ralang ti chuan kum khuwa ta na ti boral ani to ang thupuan bungsom pasari chang som paruka injiak ang khan Bible shilok na chuan chu beina ti chuak tu tur po atar lang boka Jehovah chuan khovel sarkar hote thinlunga chuan adu zong an ti na tur no chi zuar an ti boral na turin engtin emotak ati tir don ani sakhuwa te chu khovela boina omtir tu an ni chun zom zela chu wangin hnamte chuan chu no chi zuar ti boral na chu an ramta na thatur angin an ngayang diktakin sarkar hotu ten chu tianga sakhuwa te an beilai chuan an mani thu ang taka thil tia thukhat vu angin ain ngai dona ma se ani na taka chuan sakho dik lo zong ti boral lana pathian man ruwa an tang jok ani chu tiang chuan rin lo tak mai in setana in opna peng pakhata chuan in opna peng dang chu a beyanga chu ti chuan rin lo tak mai in setana in opna peng pakhat chuan a in opna peng dang chu a beyanga setana chuan ti top turin thaina reng anei lowang mathai bungsom pahnih chang som hni panga hni rokami yang khan ti chuan pathian mi te chunga beina chungchang kan tar lang zuyanga sakho dik lo ti boral ani hnu chuan pathian chi a hlo te chu kulkong khar nei lova him takin an lo om hle anga Ezekiel bungsom thum pariat chang som khat som pali kan muang khan chung veng tu nei lo ang takalang Jehovah be chun zom zel tu te chunga chuan enge lo thlengang an ni chu mitam tak bei ronin an om don ni na lang chu din hun chu pathian thu chuan magong ramami goga be na tina soya Ezekiel bungsom thum pariat chang ni chang som panga kan muang khan chu be na chu engtin nge kan thirang chu tianga pathian mi te be na chungchang hriat lok na chuan min timang ang lutuk lo kan lung khamber chu keima ni chan himna lam ni loin Jehovah ming ti thiang hlimna le alal chung nun na thiam chan tir na jok chu ani diktakin Jehovah chuan kum somruk chuang lai chu lalpa kani tin hriang atia chu wangin lalpa chuan ama ngai saktu te chu thlemna ta chan chhuwa dan a hria ti ring tlatin chumi chungchanga Ezekiel hril lo na thlen fam kim na chu ngak thlel takin kan thlir ani chuti chung chuan kan hun nei piang chu fiana eng po tok ma ila Jehovah laka kan rin om nge tlat theina na kan rin na ti chaknan man kan du ani chu engtin nge kan tiang chong traya pathian thu jirin kan chhut ngun turania lalram thu cha chu midang te hne na kan hril turani chu tianga kan ti chuan kan be sei chatuan nun na chu thir chak ai ang mai in kan vong hne tlat thayang hebrai bung ruk chang som pakwa kan huang khan namta chuan Jehovah chu an hriang ti chungchang a hin kan lut leng ha langa Jehovah chia hlo de chunga beina chuan khovel ngor hing khop thil thleng enge om ti rang Jehovah chu ami te tanpui turin aron che dona Isu le valam sipai te aron mang don ani thupuan bung som pakwa chang som pakhata changa som parwa kan huang khan chu aron chet na tak chu pathian engkim ti thayani ro puya in dona Armageddon aniang chu in dona chungchanga chuan Jehovah Ezekiel kal thlang heti hian a soya katlang zong ate beina turin khandai kalamang mitin khandai chuan u nau pa adowang ti hi lalpa pathian thu chuak ani tin setana lamtang te chu an chi ai zawanga an ma ni mi le sa te an be nuai mai don ani ma se chu boina chu setana chunga po a thleng bokanga Jehovah chun heti hian a soya goga le asipai rual te le a hnena mitam takte chunga chuan
ruwa pui van on le rial na satak le mei le kate kasur tirang Ezekiel abung som thum pariat chang som ni pakhat ni nia soyang khan chutianga pathian aron chen na chuan enge ara chuani tang namte chuan chutianga ne an ni na chu je hawange in a thlen tirani ti an hrianga ti chuan hmanlai a gupta mi ten tuipui sena Israel mi te an laia an tiang chi khan setan mi te chu an mang anga lalpan ado puyani ti in an awang ni e nam than te chu Jehovah hriat lui tir an ni don ani Ezekiel bungsom thum paria chang som ni pathuma kan huang khan chu thil ron thlan tran hun tur chu eng ang takin nge kan hnai to le khovel op tu tur dang aom to lo ti chung changa kan lu tang Daniel bua hrilong na chuan kan om na hun mor to zia hrethiam thei turin min tran puya Daniel chuan thir sang sanga siam milim chanchin chu a hril fia chu milim chuan tun ma le tun laya pathian mi te chunga dodana lian tham thlen tir tu khovel op tu sarkar in dot zel te en tira chung te chu Babylon te Medo Persia te Greek te Rome te le ato bera chuan kan hun laya khovel op mek tu sarkar hi ani Daniel hrilok na zir chen na chuan he khovel op tu sarkar hnung ber hi milim kele ke jung chang te khan en tira khovel in do pui pakhat na khan Britain le United States chu ain kop tatlat ani ni e Daniel milim huwa panga na chu Anglo American khovel thunei tu hi ani ya akepha chu milim taksa to ber na ani ya chu chuan mihring op khovel thunei tu dang aum don to lo ti atar lang ani akepha le akejung changte thir le bel le in pol ani na chuan Anglo American khovel thunei tu din mun der thon na a en tir ani chu hrilong na vek chuan lunglian takin a en tir pathian ram chu kumsang kha chakwa som pali khan Jehovah la tlanga ta lai chua ani to a tuna chuan adel tum tak milim ke pha lama chuan alum me kani chu chuan milim ke pha le ataksa peng dang te chu Armageddon atike som vek don ani Daniel abung ni chang som li pali tanga li nga kan muang khan chutiang chuan Anglo American khovel thunei tu chu Armageddon aron thlen la ya khovel thunei tu ding lai mek ani don ani chu hrillo ma thlen fam kim na kim chang mu chu awa phurom don em ma se Jehovah chuan setana chu engtin nge ati ta kang chumi huna chuan ti chuan pathian mel malian ber chunga thil thang tu chung chang kan soi zomang ahma saberin setana chuan ati ra chang atop thlengin leilama in op na pol zong zong ti boral vek ani zia chu amu photanga chuta ama setana chunga ngai chuan thil engemaw a thleng ve leang tir ko johana chuan adota thillo om tur chu asoyani thupuan bungsom ni chang kha chang thuma khan Isua Krista van tir ko leilot chabikeng tu chuan setana le ramhoi ho chu amananga leilota apayanga chuta chuan kumsang khat chuang adang ti kan hmu ani chu rulu ti thilin tran tirna ani yang Genesis bungthum chang som panga amiang khan setana le ramhoi ho te pai an ni na leilot chu enge ni heta Johanna man Greek thumal abai sos ti hi thuk lu tokemo thuk top khokemo soina ania hriat thiam phak bak tiam chin nei lo ti le thil ruak top chin nei lo ti a le alin ani bok chu wang chu mun chu pathian Jehovah le ami te ruat van ter ko leilot cha bikeng tu ti te chau lo midang tu man antana ban phak lo na hun soina ani mizo chong chuan khuar khurum mong nei lo ti te pon da taila hriat thiam o lo me chu hmuna chun setana chu namtin abum le to lo na turin mithi ang maya engma ti theilo siam ani anga chu sakai bak nei room thin chu ngoi tir mak ani to don ani muanna a thlen ma thil theng tur te chu kan tar lang leang thil theng poimo tak tak le khovel hmang hing thei thil te chu kan ma loka aron theng dona muanna le remna tia an soi aron thlen dan tur mu chu kan hak hlel hle ani chumi hnu chuan Babylon khoro pui ti chiat na te magok rama gagan pathian mi te abei na te Armageddon in do na te setana le aram huai ho te leilo da pai an ni te chu kan hmu bokang chung thil te chu a thlen hnuwa misuak sual zong an boral hnu chuan nun thar chu kan tran to anga Krista kumsang ro rel chu kan tran chho to don ani
chumi hun chung chuan remna chenin kan omanga cell number somthum pasari chang som pakhata kan hmuang khan nakina thil thleng tur panga tuna kan soite baka en tura thil hmu theilo dang te pawla oma tikhan topna thannu thil thleng tur chungchang te chukan han tar langa kan du tok photanga achun zomna aram chan dan angin tarlan le kan tum don nia